zai na hian in thil pakhat ka sei du chu hei damlo na wangte chan engam awang te hian in ka program ka zai tur program lo lak to sa te hi cancel zau ka nei vele thina le than ka chu khai ka hai hot lu tuk wang pheng te po hen cancel zau te ka nei thin bok ani zelo thi maya poi ka ti thina tu chon kha thayang to kan kan in te cheng vonga hei phone hen calendar ka nei a ta hen phone a hen thayang angin calendar a khan miron bia ka chumi ne chon sai turin kan som du che an lo ti hian in ka in chin chia mak maka chumi ne chon advertisement ti kan duwa te an ti hian ka lo chin chia mak thina thayang to kan kan bo se ve maro chu thei ngil pal emo dam lo na wanga thul ang chi te ka lo nei le khau thina khang te khanin in lo en kher lo mai theya amaro chu in lo en thei tho bo ka lo en football te nam chon in ria thiam ba nge ne ni ka du le ka pe lo wang thim ma program kan sel ka ni ngai mi lo ti ka min ria sakula ka du bo ka chu ka program kan sel to te pon ni lo en football lo theya kha kan soi lang vele mai mai bo ka ni chu